Awle, zawhna leh chhanna hun kan hawng tawh ang a, tunah chuanin zanina kan zirlai kaihhnuaih emaw Pathian thu dang kan hriat thiam loh te pawh zawhna hun kha kan hawng leng a, Thlarau Thianghlim chakna leh thil tih theihna ringin chhan tum dawn a ni. A duh apiang tan a zawh thei e. Aw hello. Aw hello. Aw aw. Ka zawh chhunzawm mai dawn nia Pazo. Aw aw. Hei mahni a YouTube a ka ka en ka en ni ta maw hei atheist ni thin a ni ta hei mahse tuna Pathian rawngbawltu lar ve tak Isaiah Saldivar hi ni ta a nih chu maw. Chunge hei chu chuan a sawi a sawi dan chuan hei tuna demons kan tih ho hi hei tuna kan zir mek ami Nephilims ho disembodied spirits hi a ti ta maw chuan hei deliverance te hei a neih te hianin hei anmahni ngei hian nge an kawchhunga ramhuai ho ngei khan hei chumi atang chuan chumi ni te chuanin hei Isuan khen beh ni te khan ka awm tih te khatiang khanin hei enge history ah khan an lo an lo awmna kha rei tawh tih kha hei a sawi anih chu maw tichuanin hei Bible ah kan en pawn Isua khanin hei khami hei demons ho khan enge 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 hei an in enge taksa taksa kha an thlahlel tih kha a sawi a sawi lang deuh kha a ni ta hei an zawng ruai ruai a mahse hei awmna tur an hmu lo vang khan an kir leh tih ang kha chuan tun tunah hianin hei i rawn sawi dan ang khanin hei chung Nephilims ho chuanin enge hei thlarau an neih loh vang khan hei demon spirits ho khanin hei an luah khah tih khan kha kha ka ngaihtuahna kha hei tlemin an buai deuh hlek a maw. Awle, Nephilim kha Pathian siam an ni lo kan tia, Vantirhkoh an dinhmun kalsan te hetah thuthlung thar kan chhia chuan Pathianin a position a pek te an ni ta. Chung ho chuanin hmeichhia an zuk pawl a, fa an hrinsak ta a ni. Mihring dik tak an ni lo, Vantirhkoh dik tak pawh an ni lo a, hybrid an nih chu. Mihring chanve, Vantirhkoh chanve. Khang ho piang kha engin nge luah ta ang? Helai hi nie ngaihdan hrang hrang a awm ve a, khang khan thlarau Pathianin a thawk khum dawn a mi a siam an ni si lo a tih lai kha ni ta. Mihring dik tak hi chu nie Nosenah pawh thlarau chu Pathian atanga chhuak thlarau kha kan nei nghal a ni tih chu Pathian thu atangin chiang takin kan hria. Adama thlah kal zel kha chu Lalpan a luah zel a ni. Mahse khatiang ni si lo, mihring dik tak ni si lo kha chu Lalpa hian a thawk khum dawn a ni maw? Lalpa thlarau khan a zuk luah dawn em ni tih kha zawhna pawimawh em em kha a lo awm ta a. Mahse chu lai takah chuan kan hriat tur chu pre-Adamic age hi sawi loh theih a ni dawn lo a ni. I chumi hrethiam tur chuanin Ezekiel-a bung 28 te, Jeremia bung li te hi in study deuh hlek a ngai dawn a. Tin, Genesis bung hnih chang Bung khat ka sawi sual chang hnih hi i kan kaikawp dawn a ni. Genesis bung khat chang khatah chuanin a tirin Pathianin lei leh van a siam thu kan hmu. Tiraw? Pathianin a tir ber, a tir tihah khan Bereshit a ni ta a, a tir berin tihna a ni ta a, lei leh van Lalpan a siam tawh a ni. Chu chu vantirhkohte siam hma pawn a nih chu. Tichuan vantirhkohte siam tih nichinah Kolosa bung khat chang sawmparukah kan sawi a. Chumi hnuah chuanin i lei hi a chhia ruak ngawt a ni a rawn ti ve ta daih nih chu chang hnihna ah khan. Khalai tawh hu va bo hu a tih kha ruak satliah ni lovin nunna a awm lo hetah khan. Chuanin i i a ruak a chhe vek tih ah khanin chaos maw awmze nei loin a awm a ni khawvel kha chhe ve a chhe hneh lutuk a nih chu. Engtin nge Pathian thil siam tha famkim a chhan chu Pathian chu tha famkim a ni a Thil tha lo a siam thei lo maw? Thil siam reng reng hi i Genesis bung khata thil siam ni ruk chhunga thil siam atang khan tha a ti em em tih kha kan hmu a. Chuan a thil siama hi tha em em a ni tih kan hmu a ni. Ngatinge chang hnihna khan a chhia a tih? Engatinge a ruak ngawt a tih? Chutah tak chuan a chhiata a ruahna chhan chu Luka bung sawmah kan hmu leh ta daih mai nih chu. Lal Isua chuanin a zirtir 70 Ramhuaite chunga thuneihna pek te tir chhuah khan hlawhtling takin an rawn hawng a, Lalpa, ramhuaite pawh kan thu thuin an awm asin an ti a ni. Mahse leng chutah chuan inti Lali chuan a ti, Setana kha ṭek anga van aṭanga lei a tla ka hmu asin a ti. Van thumna aṭanga lei khawvel. Pathianin hetah a tirin lei leh van a siam tih leiah khan a tla a ni. Chu a tlak tum chuan lei hi a chhe ta a ni tih kha kan hriat a ngai. Maw? Chu taka chu Jeremia bungli-ah chuan, E, Pathianin a tira lei leh van a tir ber a siam kha chuanin, The morning stars sang together a ti a ni. Morning star tih hei i va star maw? Chu chu arsi tihna a ni. Arsi te chu an zai a ti a nih chu. Arsi te chu thupuan bung khatah chuan vantirhkoh sawina chi khat a ni. Lal Isua pawn a hmang ngei a ni. Arsi pasarih te chu Kohhran pasarih te vantirhkoh an ni a ti a ni. Chung arsi te Pathian vantirhkoh te chuan a tira lei leh van Genesis bung khat chang khat a nih chu ka ti. A siam khanin ropuiin ti lutuka Pathian an fak a ni. Mahse langin chumi hnuah chuanin helna kha Lucifer-a'n a chawk chhuak tih Isaia bung 14 chang 12 atanga 16 leh chu chu thinlung ziahna a ni a, leh Ezekiel-a bung 28 chang 11 atanga 19 atang khan kan hre thei a nih chu. Tichuan, chu Lucifer-a chu cherub a nih thu kan hmu a, chu chu i sipai an ni tlangpui a, Eden huana ventir te kha cherub an ni. Mahse cherub satliah ni lovin cherub hriak thih a ti. Hriak thih chu bel ruat tihna a ni, thlan, bel thlan tihna a ni. Enge Pathianin a ruat? A lal thut phah veng turin covering cherub a ti a ni, KJV kan chhiar chuan covering tih awmzia chu heta kan hmuh i Pathian thuthlung bawm i chungah khan vantirhkoh pahnih an awm a, tiraw cherub an nih kha, an thla te chu a insi a, an hmel chuanin hetah i thuthlung bawm kha zuk en a nih kha. Chutiang cherub Vengtu cherub a tih chu Pathian lal thut phah vengtu tihna a ni. Chumi hnuaiah chuanin zahngaihna lal thut phah awm tih kan hriat kha Mosia sa tur a tih kha. Chu chu vana thil awm kha lei a hlim thla a ni. Tichuan, chutiang vengtu cherub pakhat chu a ni. Chu dinhmun sang lutuk atang chuanin i Pathian rawngbawla leia a kalnaah khanin umm a khaw lo ta a nih chu. I pawng nekna in khat I sumdawnna a pung tual tual a ti a ni Ezekiel a kan chhiar chuan lei awm lai khan kha a tira Pathianin lei a duhthusam a siam a, Pathian rawng a bawl lai khanin pawng nekna in a khat a nih chu. A chhan chu a lo chapo ta a ni. I chawp i mawina avanga lo chapo in tiin Ezekiel-a chuan min hrilh ta a ni. Tichuan chu chapona chuan a ti khaw lo ta. I Pathian thil siam ropui tak pakhat nih kha duh tawk mai lovin leh midang enge thil siam dangte chunga pawha Enge i influence ti mai teh ang, hneh theihna mi hneh theihna nasa tak a hmel that avang te fin avang te khan a nei a, chung chu duh tawk mai lovin Pathian nih a duh tih kan hmu ta a, Pathian tih hlum hial a tum ta a ni, a chhan chu Lali Isuan i tual that a nih zia kha a sawi a. Chuan chutah chuan helna a chawk chhuak ta a, i khalai khawvel kha amah avangin tih boral in awm phah ta a nih chu. Tichuan chuta tanga thi te thlarau chu disembodied spirits aw khang ho kha ni ta a ni. Chung chuan khang Nephilim, vantirhkoh te leh hmeichhia inthlah pawlh rawn piang te khan luah a nih chu. Aw chuan khang ho kha tui let a Lalpan a tih hlum khan an vak vai leh ta a ni. Chung chuanin mihring luhna tur kha an zawng leh ta a, chungte chu i te chungah pawh chuan Lalpan thuneihna min pe a ni tih erawh chu kan hriat a tha a ni. A fiah maw Samuel ti khan? Aw fiah khawp mai aw. Aw, Pu Zothan. Aw. Aw. Aw che rawh. Ah, ka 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 tawngin hre thei ta rawh. Aw, hre thei e. Eh, ah, ka zawh tur hi heti a enge ngaihdan ang lampang te pawh a ni a. Hei nausen chungchang Nausen chungchang, nausen thlarau ti mai teh ang. Hemi chungchang inhnialna hi tam ve ang reng thinin ka hria a. Ngaihdan leh pawm dan. Hei keini chu Kristianin kan piang tawp a kan duhthlan vang pawh ni lovin kan ti teh ang. Pathian khawngaihna avangin a Kristian kan han piang ta a. Ka van nei ka inti thin a. Chutih rual chuan an duhthlan vang ni bik miah lova sakhaw dang bia a, nau piang, naupang an rawn piang a. Chhia leh tha pawn hriat hma a boral ta kha tam tak an awm ta a ni. Hetah nau tih tlak tih lam ni lovin Primary Department rual, Junior Department rual deuh thleng pawn an ning a. Hetiang ang chungchangah hian inhnialnaah hianin. Ka ngaihtuah dan pakhatah chuanin mi zawng zawng thi ai thi khan mi zawng zawng tih a tel a. An nih sual, an tih sual an la tih hma an nih sual kha Lal Isuan a thih sak a nia. Musalman kan tih te, a Hindu kan tih te, eng zawng heng zawng zawngah pawh an naupang te hi Lalpana hnenah hian chhia leh tha hriat hma a boral te hi a hruai ring pawl tam tak an awm a. Mahsela ama hnenah hetiang hi chu an kal lo ang ti pawl ve deuh te pawh khan awm a, ka sawi thui lo mai la, i hrethiam tho in ka ring a. Hei hi enge i hmuh dan tih kha ka hre chak a ni. Chu chu ni deuh ber mai. Pawimawh lutuk a helai thu hi. I Psalm 119 chang 105 na chuan i thu hi ka ke tan te hian khawn var a ni a. Ka kawng atan te hian eng a ni, a ti a, chuvangin a thu atangin kan en ang. Ka ngaihdan ka sawi dawn lo a, Pathian thu tak ina min zirtir ka sawi dawn a ni. Hmasa bera kan hriat tur chu Pathian ina malsawmna leh anchhia a tir atang reng a dah kha. Malsawmna chu a thu awihnain a keng a, anchhia chu sual emaw bawhchhiatna emaw thu awih lohna khan a keng tel a ni. Chu chu Deuteronomy bung 28 ah hian a lang chiang em em mai a, ka thu in awih chuan malsawmna a ti a, in awih lo a, i inhelsan a nih chuan anchhia a ti ta a ni. Chu chu Genesis atang khan fiah takin kan hmu a, Lalpan a tir a, kha khawvel tuna kan sawi zawh tak chiah i Setana helna avanga chhe ta vek kha a vawi hnihna atan a siam tha leh vek a, ni ruk chhungin a siam thar leh vek a. Tichuan, chungleng sava te, ramsa te, khang te kha siam a, mihring a siam a, a chungah thuneihna a pe a. Tichuan, i mawhphurhna a pe tel a ni. Huan enkawl tur leh a veng turin Adama kha dah a ni. Chu chu bung hnih chang 15 kan hmu a. Adama kha engati nge veng tura Lalpan a tih? A chhan chu Lucifer a helna kha hetah a tir lam khawvel siam tirh berah khan a thlen tawh avang khanin leh chu Lucifer-a chu a la zalen avangin Lalpa phalna vekin a nia. Chumi laka veng tur chuan Lalpan thuneihna a pe a, mawhphurhna a pe tel bawk a ni, thil pahnih a pe. Veng thei a ni tihna a nih chu Adama khan maw thil siam dang kha kha Lucifer-a lakah khan a veng thei a, chumi thu neih chu Lalpan a pe a, thil tih theihna in a thuam tihna a ni a. Pahnihna ah chuan i mawhphurhna a nei bawk a ni. Marawh chu tawi zawin sawi ta ila mawhphurhna hlen lo va, a nupui kha bumin awm ta a, a ei a, tichuanin i ei ni la la in i thi ngei tur i ni tih bunghnih chang 17 a Pathian ka atanga anchhia kha Kha bawhchhiatna khan a rawn ti nung ta chiah nih chu. Thu an awih chhung kha chuan nunna hnuai an awm a ni. Chuan Evi leh Adama khan ti zawngin sawi ta ila, bawhchhe ta lo sela mihring thlah piang zela hi sen lai thi pawh ni sela vanram an kai vek zel ang. A dik thlap kha kha chu. Mahse bawhchhiatna ina rah A lo nei ta ka chu Psalm 51 chang nga ah fiah lutukin kan hmu ta a ni. Lal Davida chuan Bathseba nen an chet sual tum a, i a sual a puan tum khan ka nun a ti chang nga na ah chuanin sualin min pai khawlohna din ka ni a ti a. Chuvangin a nuin a pai lai atang tawh a sual a nih thu te, khawlohna atang renga I a pian hma reng pawha a ruang am famkim lo inremkhawm mek, insiam mek a nih lai pawh khan thlarau nih lai pawh khanin tih khawloh tawh sualina a fan tawh nihna kha fiah takin a rawn tarlang a ni. Tin, Psalm 58 chang thumah chuanin, Mi suaksual chu a nu pum chhunga tang rengin, A fiah kelh kawl a ni tiraw? Nu pum chhung atang rengin Pathian laka then in a awm a ni. Engvangin? Isaia bung 59 chang khat leh chang hnih kan en chuan bik takin chang hnih kha en tau la. In khawlohna te chuan Pathian lakah then cheu a ni a ti a ni. Chuvangin he kha Adama sual ina nghawngah hian thui em em mai a, a thlah kal zel te kha Nu pai lai atang tawh Pathian laka thianin sual avangin kan lo awm ta anih chu. Chu sual rah rap thlak lutuk thlah te kal zela i kal chhawnga chu Rom bunga chang 12 chuan mi pakhat avangin sual khawvel a lut a, sual avangin thihna a lut a ti a ni. Thihna tu chuan mi zawng zawng a fan, mi zawng zawngin thil an tihsual tawh avangin a ti a ni. Chuan chu thihna tu chuan mi zawng zawnga kha hetah. nu pum chhunga an pai tan tir atangin a fan tih kha i tuna Bible chang kan tar lan te atang khan a lang chiang em em ta. Chu thihna an chhia sut tur chuan Pathianin a fapa rawn tir ta chiah a ni. Tin, a hma zarina kan thucha atang khan chu plan-a chu Setana na do dal nasat zia kan ngaithla tawh a. A chhan chu kha kha Lal Isua chauh lo chuan tuman an sut thei tawh lo a ni. Aw, sual nghawng rapthlak zia kan hriat a ngai. Chutah tak chuan Lal Isua chu chu anchhedawng mihring pian ang chiah chuan a rawn piang a, mahse i tha famkimin a rawn piang ve tho a ni. Chuvangin hmeichhe chi a hmeichhe tui ti zawh teh ang aw, egg kan tih ang chu, zuk fertilize tu kha Pathian chi a ni maw? Chu chu Lal Isua siamtu kha a ni ta, Isua thisen a zungzah engkim siamtu kha i Pathian chi a ni ta, chuvangin Pathian dik tak a ni a, mahse hmeichhe tui kha Lalpan a hawh ve chu chu a mihrinna dik tak, chuan mihring fapa Pathian fapa lo ni ta a nih chu. Pathian dik tak leh mihring dik tak chan ve nei loin a ni ta. A rawn piang a, pian tirh atanga tha famkim awm chhun chu amah chauh hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Lal Isua Krista a rawn piang, a pian dan atang ringawt pawh khan chhandamna thu kha a rawn keng nghal tawp mai nih chu. Nichel kan sawi ang khan misuak sual chu nu pum chhung atang rengin khawlohna Adama khawlohna avanga Pathian laka then ni tawh kha. Krista ah chuan Pathianin amah ring apiang te chu pian tirh atanga Pathian nen an inzawm leh theihna turin a fapa rawn tir ta reng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu Lal Isua Krista ah chuan tih famkimin a lawm ta. Tichuan Lal Isua Krista chu a rawn piang a, kum 30 niin rawng a bawl tan a, kum 33 a niin Kraws ah khen beh a ni a, sual man bat zawng zawng a pe tla vek a, phumin awm a tho leh a, thihna sual leh Setana leh anchhia zawng zawng chu a man Kraws a phurh tawh avangin, a man a pek tawh avangin amah ring apiang pawimawh lutuk ti lai hi A ring apiang te chuan boral lova a tih kher kherna chhan chu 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 lo ni ta a ni. Chuvangin ringtu te ah chuanin kha pian tir atanga nu tena nau an pai tan tir atanga khawlohna ina fan tawhna kha tih tawp a lo ni a, ringtu maw a tuma zawk zawk a nu pas enge aw nupa ti zawk teh ang aw Kristian leh Kristian an innei ta fan nei a hlamzuia thi te pawh chu Maw? Pathian avangin, a khawngaihna avangin, ringtute fa nih avang khan pian tir atangin maw Pathian an lo thi nih pawhin Pathian tan ni tawh khang kha chu. Chu chu chiang takin kan hriat angai. Isua pianna, thihna leh thawh lehna in chu chu a rawn ti danglam tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse chulai takah chuan kan hriat tura chu, chu chu ringtute ah chauh a ni. Ringlotute chu anchhe hnuaia awm an la nih avangin kha anchhia khanin a la fan tlat. Anni chu hetah maw kha i thutlu enge Pathianin a anchhia lawhna hnuaiah khanin an rin ve lo vang khan an awm ta. Chuvang tak chuan ania chanchin tha hrilh hi a pawimawh em em na chhan chu. A chhan chu i he thu hi Korin thawnkhat bung sarih chang 14 ah hianin fiah lutukin a rawn ziak chho ta a nih chu. Helai hi zanin chu chip chiar taka han luhpui cheu ka duh deuh a, he thuah hian kan fiah kak a ngai si a ni. Aw, Korin thawnkhat ka lo ti palh a, Korin thawn hnih tih zawk tur a nia. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna bung sarih kha lo keu ve ta ula. Tichuan chang 10 atang hian kan chhiar teh ang, 14 a thlengin. Korin thawn hnih bung sarih chang 10 atanga chang 14. Pathian duh zawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhirawm loh tak a ni. A, khawvel lungngaihna erawh chuan thihna thlen zawk thin kha i malsawmna leh anchhia kha simna leh rin leh rin loh pawimawhna kha rawn sawi ta phawt ta. Nga, Ngai teh mah u, Pathian duhzawnga tih lungngaihna, tih lungngaia inawmna chuan thil lak urhsunna te pawi khawih ve lo in ni tih lantir duhna te, sual huatna leh sual hlauhna te, Mi min ngaihna leh thahnem ngaihna te, sual titu thunun zel tura inpeihna te a neih tir tak cheu hi maw Pathian duhzawng tih duhna a sawina a ni. Chutichuan in hnenah ziak mah ila, A sual titu vang khan ka ziak lo va, a sual tuartu vang khan ka ziak hek lo. Kan chunga in thahnem ngaihzia Pathian mithmuha in hnena hriattir a awm theihna turin ka ziak zawk a ni. Leh chang sawm pathumna. Chuvangin thlamuanin ka awm ta reng a ni. Keimahni thlamuanna chauh lovah aw aw rawh aw. Min lo hrethiam ula helai a hi kan lo sawi sual leh a nih hi. Aw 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 cha Korin thawn khatna zawk a nih kha ka sawi sual a ni min lo hrethiam ula Korin thawn khatna zawk a ni thawn hnihna emaw ka tih kha chang 12 atangin kan chhiar tha leh nge aw Korin thawn khat bung sarih A bung leh chang kha chu dik a mahse a thawn a kha ka lo ti sual a, thawn khat bung sarih chang 12 atangin. Midang hnenah erawh chuan Lalpa ni loin keimahin ka sawi, unau tu pawhin nupui ring lo mi nei sela, ani chuan a hnena awm reng a lung nih chuan ma suh se. Unau tu pawhin ring lo mi Nupui ringlo mi nei sela a ti a ni. Nei sela tih awmzia chu ringlo mi a ni tih hre reng chunga va neih lam a ni lo a ni. A chhan chu Korinth thawn hnihna bungrukah khanin ringlo tute nen remlo taka nghawng kawl bat dunin awm chu a ti a. Ringlo mi neih hi Pathianin a phal lo a ni. Ringlo mi tih ah khan Hindu leh Musulman leh Pathian awm ringlo chauh ni lovin Kristian in tih piang thar lo pawh an tel vek tih kha lo hria ila. Chuan khami a sawina ni lovin ringlo mi nen khanin hei ring lo leh ring lo khan innei ta mahse tu maw zawk zawk kha ringtu an lo ni ta a tihna a nih chu. Ani chuan a hnena awm reng a lung nih chuan ma suh se a ti a ni. Chuan a nupui kha ring lo mi la ni reng sia ani kha ringtu a ni tawh sia. Khami nih kha chuanin a ani ringtu ni si lo a ka nupui hi ka ma daih dawn va ti kher suh se tihna a ni. Tichuan tin hmeichhia pasal ring lo mi nei chuan a pasalin a hnena awm reng a lung nih chuan then suh se a ti bawk a ni. Chuvain ringlo a va nei lam ni lovin ringtu a ni ta si a, ringtu a nih tak avang khan a kawppui ringlo mi la ni si kha a ngaihmawh avangin va then kher suh se a tihna a ni. Chumi a sawi chhoh zelnah chuan A pasal in a hnen awm reng a duh chuan a ti a ni. Chang 14 ah, Pasal ring lo mi chu a nupui zarah tih thianghlimin a awm a, nupui ring lo mi pawh chu a pasal zarah tih thianghlimin a awm bawk si a, engvangin maw hei hi tisa pum khat an ni tawng a ti tlat mai a ni. Tiraw? Kha kha a ni tawng a ni. Tichuan, chumi ni suh sela, in fate chu an thianghlim lo ang, nimahsela an thianghlim reng e, a ti a ni. Chuvangin helaiah hianin i an pasal te khan mahni zar an zo tihna a nih chu. Amaherawh chu i chutah chuan an fate chungchang bikah khan an fate chu i pakhat zawk zawk nu emaw pa emaw ringtu an nih chuan an fate kha Pathianin ringtu Nu leh pa te fate chunga zah ngaihna a lantir ang tho khan an chungah pawh zah ngaihna lantir dawn tihna a nih chu. Chuvangin hlamzui lo thi palh pawh ni sela, an nu emaw an pa tal mi piangthar Lalpa awm dik tak an nih chuan i Pathian ram an thleng ang. Ah, aw, a chiang viau in ka hria e. Um. Lawm awm e. Ole. Ka lo zawt ve u zawt. Ole, ale, Ruben. I zawhna hi pahnih ka nei maw? Pa a hmasa mi e chhan mai thei ang a ni anga a dawttu hi zanin zo zanin lesson ne ami chu ni chiah lo off topic deuh hlek a mahse pawimawh deuh nia ka hriat a ni bawk sia. A pakhatna hi kan zawt i van khatna van hnihna van thumna tih hi enge a ni? Awle. Tuna Reuben-a zawhna kha Korinth thawn hnih bung 12 chang hnih leh chang li thu kha a ni a. Mi pakhat van thumna hruai chho a awm ka hria a rawn ti a ni tirhkoh Paula khan. Helaiah hian van thumna hruai chho a awm ka hria tih hi Ama chanchin a sawi a ni tih kha lo hre phawt ta ila chhan chu Korinth khua kha in la apostol tak tak mahse kohhran hmangaihna tak tak nei si lo zirtirtu der te aniang chu an lo va lut a, tirhkoh Paula kha an lo i bei nasa khawp mai, an lo sawi chhe nasa khawp mai a. Tichuan kohhran te kha an thusawiah khan an thle dual dual hman a ni. Chu chu hriain tirhkoh Paula hian he lehkha thawn hi a thawnna chhan pakhat kha a ni tih kha lo hria ila, thawn chhan pakhat te zinga mi a ni Korin thawn hnihna hi. Chutah chuanin an in sawi thei a nih chuanin mi a angin tawng ta lawk ila tia a chhan chu khawngaihna hrethiam tirhkoh pawl atan chuanin Pathian khawngaihna hei thlarau khawvel a fan tir te pawh insawi theih nana hman chi nih loh zia hre chiangtu tan kha chuanin i sawi pawh kha a hreh ngawih ngawih ni mahse Korin khua a kohhran te a hmangaih lutuk avang khanin chhan chhuah duh bawk si leh kha zirtirna dik lo laka ta leh zirtirtu der I Chinghne ko ham beram vun sin ho te laka chhan chhuah duh lutukna lamah khanin i an lo in sawi thei bawk sia, an lo in la rau bawk sia. Korin khua mite kha i enge thlarau thil pek te an ngaihsan zia chu Korin thawnkhat bung 12 leh bung 14 a a zirtirna chungchang atang pawn kan hre thei ta. Chuvangin chhan chhuah duhna lamah khan van thumna fantir a nih thu kha a rawn sawi chho ta a ni tih kha a background kan sawi fiah phawt a nih chu. Van thumna a ti nih chuanin i enge mawlmang tak pawhin an ngaihtuah ila van thumna awm a nih chuan pakhat a awm ang a, van khatna awm tur a nia, van hnihna pawh awm tur a nia tiro. A dik chiah reng bawk a ni chu chu. Chutah tak chuanin a ni leh enge van khatna chu? A ni leh enge van hnihna chu? Pathian thu atangin lo en leh ta ila. Van khatna chu Pathianin leia awm tui leh vana tui chu chu chhum tihna a nih chu. Chumi kara boruak awma chu van a vuah a ti a ni. Genesis bung khatah khan kha kha chiang takin a inziak a, chu chu van khatna a ni. Aw, chu chu atmosphere kan tih chin hi nih chu. Khawvel gravity ina a hip khawm chin a hi van khatna chu a ni. Enge van hnihna chu? Umm. Tah chuan boruaka thuneihna lal a ti a Setana chu. Van hmuna thlarau sual awm ho te tiin Efesi bungrukah khan a sawi bawk a. Chu chu Setana leh ho te chenna leh lenvah velna galaxy te, cosmos te maw khimi ni van thengreng universe kan tih hi a lo ni ta a nih chu. Tichuan chu chu van hnihna a ni a, tin van thumna a tih chu Pathian chenna hmun, van ram, van khawpui, thupuan bung 21 i van khawpui mel 1000 zanga sei sang lai zau zawng sei zawng inang vek a kha i a sawina kha van khawpui tak tak van ram i a tih kha a ni ta a nih chu. Chu hmunah chuan hruai chhoin a awm a ni tirhkoh Paula kha. I chu chu a zawhna hmasa chhanna chu a ni ta mai sela. Tichuan, i zawhna pahnihna a kha zawt leh ta la Reuben. Aw, i pawimawh tih deuh chu hei thlarau dik leh dik lo tih chungchang hi Bible hianin min hmuh danah hian chuanin hei mi thlarau hrim hrimah hianin entirna kan bulah vantirhkoh te an lo inlar a nih pawnin ih khami spiritual beings reng reng kha ih Lal Isua tisa a chang tih ih rawn admit thei rawn sawi thei a te chauh ah khan rin tur ang deuh khanin Paula'n a sawi kha a nia. Khami a sawina ah khanin khang spiritual beings ho chauh kha a tihna a niang tiraw tihna kha a nia chuan ih chutah tak chuanin kan luh daih duhna chu hei ringtu kan lo awm ta ih thlarau chang te kan lo awm ta a ni. Thlarau te kan lo chang ta, mi thlarau chana kha engtia in hriat fiah thiam sak tur chi nge maw ni? Discerning of spirit i kha mi thlarau thil pek zinga mi ah khan mi thlarau chana kha va hriatna nge nianga i engtin nge mi thlarau chan hi a dik leh dik lo tih hi kan hriat thiam ang nge ta tak chuanin i entirna rawngbawltu tu maw lo kal a i ama character ah khan engemaw mihring a nihna a famkim lohna lai kha a lo awm ta mahse khatah tak khanin a ta thlarau dik lo a chang aniang te kan han ti liam ringawt ta thenkhat chuan i amah kan lo tehna ah khan kan teh thin lo avang khan khatah tak khanin tu kha nge thlarau dik changa chang lo tih kan lo inteh hi i Bible hian thlarau na zawng ring su a tih khan khami spiritual beings a ho chauh kha a sawi nge heta mi thlarau chan enge ni thlarau dik leh dik lo va changa kha va thlir ro a ti khanin a lang si lo a khami thlarau na zawng ring su a tih ah khan. Khami spirit beings chauh kha a sawi khan a lang sia. Hemi mi thlarau chan kan inteh sak ta vak vak mai thin ah te pawh hian kan inchei khawh tamna ber te pawh hian ni ta in ka hria thenkhat ah hian helai thlarau chan ram hi min lo sawi fiah sak thei ang em? Hrethiam em ka zawh na kha ka sawi nuai a. Aw hrethiam e aw. Chuan kan chhang phawt anga chuta i zawhna ka man lo deuh ni hriat chuan i rawn zawt tha leh dawn nia aw. Marawh chu nia ka ka man chuan ka inhria kan chhang dawn phawt ang e. Nia helaiah hianin umm thlarau Pathian thlarau thianghlim a awm tih kha lo hre phawt ila. Chu chu Isaia bung sawm pakhatah chuan Lalpa thlarau a ti a ni. Khalaia Lalpa tih pawh kha uluk khawp mai a, hawrawppui vek a ni anga Mizo Bible kha en ta ula Isaia bung 11 chang khat kha. Lalpa thlarau a tih ah khanin Elohim a hmang tawh miah lo a, Yahweh a hmang a ni. Pathian hming serh Mosia hnena chu chu ka hming a ni, awma ka ni a tih hming kha a ni ta. Juda ho phei chuan an lam serh lutuk kha lam dan te pawh an theihnghilh te kan tih kha a ni a. Lalpa thlarau ni kher kher a ni. Awm a, Pathian thlarau a ti kher kher a ni. Chuin thlarau thianghlim chu thlarau dang zawng zawng nen hianin kha Lalpa thlarau nihna khanin a danglam chung chuanna kha a rawn thliar hrang ta pawp mai nih chu. Chu thlarau chu thlarau thianghlim tia thuthlung thara kan hriat tak Lalpa thlarau tih te Krista thlarau tia sawi bawka kha a lo ni ta nih chu. Chuan thlarau thianghlim i Chauh hi kan beisei tur leh kan chana tur chu a lo ni ta nih chu. Ringtu dik tak Lal Isua Krista ringtute hnenah chuan Pathianin thlarau na zawng a pe dawn lo tih kha lo rin bawk tur a ni. I Luka bung sawmah chuan, Nangni misual maiin in fate hnena thil tha pek nachang a hriat chuanin, i enge nangni misualte maiin in fate hnena thil tha pek nachang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltu hnenah chuan thlarau thianghlim a pe dawn lawm mi? Tia Lal Isua sawi kha hre reng ta ila. Chuvangin, i Lal Isua Krista ring na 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 sual sim a, Lal Isua atana thi a tho leh ring na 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 khan thlarau na zawng a chan thu hi a awm lo a ni. Maw rilru dik phawt chuanin thlarau dik tak kha Lalpan a pe dawn a ni. Chu chu lo hre phawt ta ila. Amah chu chu Thlarau Thianghlim chu kan chan tawh hnu, chu chu mi piangthar kha lo ni ta. Thlarau Thianghlim nei lo chu Rawmbung riat changkua chuanin Pathian ta ni lo a ti tawp mai a ni. Ringtu dik tak chhinchhian a nih thu hi Efesi bung li chang 30 ah khan a sawi bawk a. Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlanna ni atan chuan amah chhinchhian awm kha a ti a ni. Chuan ringtute chhinchhiahna a ni. Mahse chutah chuan Thlarau Thianghlim chu Pathianin a min chhinchhiah nan leh nun thar min pek nana a rawn hman ang tak a kha Thlarau dang an awm ve avang khanin i thliar hrana hi Bible hian min zirtir a ni. Chulai takah chuan thil pakhat ka sawi duh chu i mi tam tak chuan mi Thlarau chan sawi chhiat loh tur an ti ta a ni. A dik lutuk chu chu. A chhan chu Lal Isua kha Thlarau Thianghlimin ramhuaite hnawt chhuak a, mahse Juda hoin an ei lo a, an do lutuk khan i Beelzebula thil tih theihna in alawm, Beelzebula ramhuaite Lalpa tanpuina in alawm ramhuaite i hnawh chhuah tiin an lo mawhpuh pek a. Tah chuan Lal Isua'n i Pa sawi chhia ngaihdam a ning a, Fapa sawi chhia ngaihdam a ning a, Thlarau Thianghlim meuh sawi che erawh chu tun hunah nen hun lo la awm turah nen a ti kher a, Mathai ziakah phei chuanin a sual ngaihdam a ni lo a ti a ni. Chuvangin ni e, Thlarau Thianghlim a mina thil a ti a, Pathian rawng a bawl a, ramhuai thil tih theihna thil tih kha chu, va tihsak kha chu an thlarau chan a kha kan sawi a, a mihring pawh kan sawi chhe tawh lo a, an thlarau chan kha kan sawi chhe a. Chulai takah chuanin fimkhur chu tha khawp mai. Amah chu chulai takah chuanin khata sawisel kan hlauh lutuk avang khan i fiahna chang hre lo khawpa hlauh hi a awm ve leh thei thung. Chu erawh chu a biblical, a Pathian thu leh tawh miah lo thung. A chhan chu Lal Isua ngei Mathaia bung sarihah chuanin chang 15 atanga chang 20 kha lo zir ta ula, zawlnei der te an lo la chhuah tur thu min hrilh a. Chutah chuan an rah ah in hre veng a ti a ni. Chuvangin kan hre thei dawn tih hi Lalpan min hrilh a nih chu. Mahse hre thei tur chuan thlarau an nih miau vang khan thlarau thianghlim neih ve phawt a ngai. Chu chu ni thlarau thianghlim neih phawt a kha kan sawi hmasak. Thlarau thianghlim atang lo chuanin miin thlarau thianghlim atangin nge rawng a bawl a, ramhuai thil tih theihna atangin tih hi mihring taka teh chi a ni lo tih hi. Pakhatna chuan i hria ang u. A chhan chu tisa chu eng atan mah a tlak tlai lo tih a ni Lali chuan. Maw, he kan mihring eng ang pawhin intifingin ka zir zau e, chhiar zau e ti mah ila, Pathian thlarau thianghlim atang lo chuan he thlarau ram a zuk hriat fiah chat chat theihna, hei hi chu thlarau thianghlim atangin a ni, hei hi chu ni lo tia hriat hran theihna hi mihring hian a nei lo. Chumi min petu chu keimahni awm thlarau thianghlim ve kha ni tih hi kan hriat a tul a ni, pakhatna. Tichuan chutah chuanin Lal Isua chuan a ni leh, Awle, zawlnei der te an rawn chhuak dawn em? Tun hi hun hnuhnung a nia, chuvangin Reuben-a zawhna hi a pawimawh lutuk a ni. Krista chu ka ni tiin zawlnei der tam tak an lo la chhuak ang a ti kher a ni. Matthai bung 24 kha lo chhiar ula. Bum a inawm loh nan fimkhur ro tih kha Lal Isua'n hun hnuhnung chungchang sermon a ṭan khan a sawi hmasak berna chhan a awm tlat. A chhan chu kan chhiar zel chuanin zawlnei der tam tak an rawn chhuak ang, mi tam tak an tih der ang a ti. Chu chu ni, tluksanna pawh i rawn thleng dawn a, kenah kha kha chu ka la khek riang a, amahin kan la zir dawn a. Amaherawh chu ringtu tam tak hi he hun hnuhnungah hian piangthar dik tak hi thlarau sual hruai bovin kan awm dawn tih hi Bible hian Lal Isua kan Lalpa ngeiin a sawi lawk tlat. Pathian thu chu daw dawn lo tih kan hria tiraw. Thenkhat a ti lo leh nghal a. Aw, tam tam tak. Chuvangin heng tute nge a nih leh chung zawl nei deuh te chu? Isua Krista chu Lalpa maw Jesus is Lord an rawn ti ve thlap thlap dawn. Hei anmahni kha Isua kan inti dawn lo khatiang kha chu tunge i mi a laileng tan lo kha chuan awih chi ni hleinem. Chuan Isuan rawn ṭan ve thlap thlap ang, Bible ten rawn quote ve thlap thlap ang, Kristian angin inchhal ang, pawna lan danah pawh an felfai viau mai thei maw? En mai chuan, chu chu nia pawn lama en chuan kan teh fuh dawn lo. I Samuela pawn a teh fuh lo ṭep a nih kha tiraw, a teh fuh lo a nih kha mihring mihrinna aṭang chuan Pathianin a rawn kai harh ta zawk a. Chuvangin Mathaia bung sarih chang 15 aṭanga 20 hi i zo zir ho lawk teh ang. Anmahni chu an rah ah Inhre meng a tih lai hi pawimawh ta em em mai nih chu. Chulai takah chuan thil sawi nuam lo deuh mai ka sawi dawn a. Mi thenkhat i Pathian thlarau thil pek chang nasa em em hi i rawn ka bawlpui tawh a. Tah chuanin an chang nasa si a, mahse an nun ka en khan thianghlimna te, Lalpa ṭihna te ka hmu si lo a. Lep lerna te, insum theih lohna te, i inthunun theih lohna, discipline awm lo nun te ka hmu a, min tibuai em em mai a ni. Chan, thlarau thil pek chan lamah chuan ka aiin an chang sang zawk daih si a. Chutia rilru buai taka ka awm lai chuanin Derek Prince-a lehkhabu ziak hi ka zuk chhiar hlauh mai a, booklet te hi a nia. Tah chuan i ti hian a rawn ziak a, ka harh ta zawk mai a nih chu. Anmahni chuan thil pekah ni lovin an rah in hria ang a rawn ti a, e he! ka ti ni. Harh ta zawk mai nih chu. Lucifer-a pawh kha Lalpan thil tih theihna chuan a thuam nasa ti ro mahse leng a rah chu a va han chhe si em. Tual that a nia, dawt thei a ni bawk a tia, a a zia hrang hrang rukru a ni a ti leh bawk a. A tha zawng a sawina hi awm lo reng reng. Chu chu a rah chu a ni. Ni leh thil pek a nei an nei e, finna in Lalpan a pe a, chu finna chu ver vek takin Evi bum nan leh tunah pawh mihring bum nan a hmang mek chu a nia. Chuvangin finna khatin a siam, Ezekiel a tih kha Lalpan a laksak reng reng lo, mahse langin a rah chu a van chhe em. Chuvangin heng zawl nei der te hian eng rau nge an chan tih hre thei tur chuan an rah ah an lang ngei ngei dawn a tihna a nih chu Lal Isuan. Thing tha a rah chhe thei lo ti leh ta a ni. Va han fiah kalh kalh em tiraw, thing tha chu heti en mai chuan a hriat loh. Mahse lain a chhung a that na nana chuan maw a rah hi a tha ngei ngei. Chutiang bawkin Pathian mi dik tak chu an nun rah chhuakah hian a rah hi tha ngei ngei. Lalpa chu fakin awm rawh se. An nunah Lalpa chawimawiin a awm. An nunin Lalpa chawimawi nih chu. A chhan chu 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 i Johan a bung 16 kan en leh chuan in chang 13 na chuan tin amah thlarau dik tak a rawn thlen hunah chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang cheu nga i i nge um thil lo thleng tur te pawh hria ti ang chu ani chuan kei mi chawimawi ang a ti. Chuan thlarau thianghlim chuan tunge chawimawi eng enge thlarau thianghlim hruai a awm te nuna rah chhuak pakhat pawimawh lutuk kan en tura chu Isuan chawimawi thin. Lal Isua ni lo a mahni'n chawimawi zat zat hi chu Pathian rah a ni tawh lo. Thlarau Thianghlim rah a ni tawh lo. Kha kha warning sign pakhat na a ni. Umm. Khami avang khan mahse paih thla nghal pawp suh u. A chhan chu chapona avang te pawn a ni thei ta, tawngtai sak a ngai te pawh a ni thei. Mahse sign pakhat a ni kha kha. A dang leh. A dang leh. Aw. Pathian thu ang ni lova thu an sawi chuan. Kolosa bung hnih chang riat hi vawng ula ka duh khawp mai. Fimkhur ro chuti lo chuan mi tu pawhin, tu pawhin a tihah chuan pastor an tel thei nia aw. Tu pawhin tih chuan i mi rin ber pawh a tel thei tlat. Lar em em a tel thei tlat. Thil tih theihna ngah em em a tel thei tlat. Tu pawh a tihah hian tu pawh kan tel thei. Pathian thih loh chu mihring ka tihna anih chu. Tu pawhin Krista thu ang ni lovin pawimawh lutuk. Enge Pathian mi dik tak rah chhuak tur chu Pathian thu bak a sawi tur a ni lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ama ngaihdan a ni lo. Pathian thu sawi tur a koh a ni. Aw, chu chu zawlnei definition dik tak a ni. Pathianin a bianga Pathian thu a sawi ang. Chuan Bible nen a thusawi a kha a inrem em tih kha tehfung pahnihna. Pakhatna chu engmaw? Lal Isua a chawimawi em? Pahnihna, Pathian thu angin thu a sawi em? Pathumna chuan anmahni chuan rain hre mai ang tih chu enge? An nunah chuanin hmangaihna te, hlimna te, dawhtheihna te, insumtheihna te, thuhnuai rawlhna te, inngaihtlawmna in hmu em? Nge nin chapo deuh ar mai maw? A nih leh an rinawm em? Thuruk an kawl thei em? I ring ngam em? I thuruk i hrilh bawrh bawrh ngam ang em? I ring ngam em? Chu rinawmna chu amah khan i hmu em? Pawimawh lutuk. Khang thlarau rah chikua te kha hmai hmuh a mai hmuh chuanin Pathian mi dik tak a ni. Ka sawi nawn leh ang. Pathian mi dik tak te hriat hran theihna chu pakhatnaah chuan Lal Isuan chawimawi thin. Chawimawi lo kha chu ring lel lel nghal deuh mai rawh. A sual tam lo ang. Pahnihnaah chuanin Pathian thu angin thu a sawi em? Nge Pathian thu kalh hlirin thu a rawn sawi? Pathumnaah chuan thlarau rah chikua Galatia bunga chang 22 a tarlana kha a nunah i hmu em? Na, a famkim vek kan ti lo, mahse khang kha i hmu tur a ni. Maw? Chuvangin chung chi thum tehfung chi thum chu Bible-ah fiah takin pek kan ni. Chuvangin thlarau na zawng ring suh tih khanin i hetah ni e, van tirhkoh ang te pawn ramhuai te pawh hei eng tirhkoh ngin an inlan thei tih kha sawi leh ta a nih chu. Tuna kan sawi chenah kha chu Lalpa chhiahhlawh leh Lalpa chhiahhlawh ni lo, anmahnia thawk eng zawk kha nge maw Pathian thlarau thianghlim nge thlarau sual tih kan thliar hranna tur a ni. Tuna ka sawi leh tur hi chu thlarau indirect a min rawn pawlna hi a ni ta a ni. Tunlai chhanah hian chu chu nasa ta khawp mai, ka nau ngei pawhin min hrilh a nia. I tu nge nih ka sawi dawn chuang lo a, identity ka disclose dawn lo a, ka sawi dawn chuang lo a. Chu chuan ka hnenah inpuang a nih chu. Ramhuai hian a bia a nih chu. Thil tih theihna pek pawh thiam a ni. Chutianga direct taka ramhuaiina a thlem te pawh an awm a ni tunah hian. Chutiang chu tun hnaiah hian thalai rual te hi maw a thlem a thlem tawh. Direct in an hnenah inlar tawh a nih chu. Chutah chuan kan hriat tura chu Pathian in tumah thlem ngai lo ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua nun kha en ro. Zohana bungruk atang hian a thlem loh zia chu chiang berin ka hria. A taksa chu ei tur dik tak a nih thu leh a thisen chu in tur dik tak a nih thu kha Zohana chanchin tha Zohana Zohana ziak bungrukah khan a sawi a. Mahse chu chumi thu a sawi hnu chuan a zirtir thenkhat te chu an lung ni ta lo a, hei an lungawi ta lo a nih chu. Hetiang zirtir a har em ei tunge pawm thei ang an ti a ni. An lung ni lo khan Isuan kalsan a ni. Lal Isuan kohkir leh a tum em? Hnem a tum em? Thlem a tum em? A tum teuh lo. A nihna takah chuan an kal vek hnuah tin Bible-in min hrilh dan chuan chung hote chuan an zui leh tawh lo Lal Isua kha an rawn kir leh tawh lo. Mahse Lal Isuan a va buaipui chek chu khi kan hmu lo reng reng. A nihna takah chuan a bula awm a zirtirte hnenah pawh khan nangni pawn kal vein duaim a ti hmiah. Lal Isua hian maw tumah hi min thlem heuh heuh hi a tum lo. Thu tak min hrilh anga chu chu min a pawm thei nih chuan an zui mai ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thlem heuh heuh a kha chu ringhlel phawt mai rawh. Thlarau sualin khatiang a rawn bia che nih chuan. Khawvel ropuina te khatiang vel pek a tum che nih phei chuan Isua, Lal Isua thlem dan atang khan khawvel ropuina hmuh tir a chibai in bawkkhup in chibai mi buk la maw? A chhan chu next step chu enge thisen in inthawi la tih te kha ni ta a ni. Chu chuan mi tam takin thil tih theihna an duh avangin lawm ramhuai an inbiak. Ramhuai biak hrim hrim an duh vang a ni lo, thil tih theihna an duh avangin ramhuai pawh an be duh mai. An duh zawng i an duh avang khan, ti tura an duh avang khan. Hei genie te te pawh hi ramhuai vek a ni. I a tha zawngin movie velah hian an lantir an tum mai mai a ni. Bumin awm reng suih ramhuai sawina vek a ni heng hi. Ramhuai te hian a ni leh Setana betute hi thil tih theihna an pe thei thei ve e. I saltang te chhuah zalen turin rawn kal tih kha chhiar ula tah khan in hmu chiang mai ang zawhte te hi i sazupuia te an chantir ve thei tho khatiang kha an ti ve thei mahse khatian an thlak a an physiology zawng zawng Pathian siam dan ang kha an thlak danglam sak chuan an tuar lo a an thi chawk reng a ni. I chutiang thil tih theihna te pawh chu ramhuai chuan an pe ve thin a ni. Chuan Setana thil tih theihna hi a tak a thil tih theihna dik tak a ni tih kha kan hriat a ngai. Chutah tak chuanin Korinthon hei hi kan en leh lawk ang a, thawn hnihna niin ka hria, kan en phawt ang emaw. Aw, Korinth thawn hnihna, aw, bung 11 chang 14. Chu chu a mak love Setana meuh pawh eng tirh kovah a insiam chawp si thin a. Chuvangin a rawngbawltute pawh chu felna rawngbawltua insiam chawp mah sela thil mak a ni love. Chung ho tawpna chu an thil tih ang zel a ni ang. Helaiah hi chuanin i Setana tirh koh tih kha chu mihring a sawina a nia, i ramhuai te a ni lo. Mahse Setana pawh hi enge eng tirhkoh van tirhkoh angin mi bum nan chuan a inlan ve thei tih hi hla atang hian chiang takin a lang. Ramhuai te pawh hi van tirhkoh tlu chhe tawh, i Setana ruala hmun thum a thena hmun hnih tlu chhe tawh te kha i enge van tirhkoh an nih thin avangin mi bum nan chuan van tirhkoh angin hmel tha tak i nalh tak angin an inlan lan ve thei. Mahse chutah chak chuanin khang khatianga direct a an rawn inlan a nih chuanin Isua hmingin i fiah, hei, i fiahna, fiahna Lalpan a pe che a ni. Maw, engtia fiah tur nge le? Bible-ah hian a inziak em? A ziak chiang a ni. Zohana lehkha thawn kha lo keu leh ta ula, tah khanin chung thlarau sualte chu a hring a hrana an rawn inlan a, an rawn thlem cheu a nih chuanin a fiah dana kha helaiah hian chiang takin a awm a ni. Zohana lehkha thawn pakhatna bung li. Duh tak teh u! Chang khatna atangin aw. Zohana thawn khat bung li chang khat. Duh tak teh u thlarau na zawng ring suh u. Amaherawh chu thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin maw. Chuan helaiah hian thlarau te hi fiah turin Lalpan min zirtir a nih chu. Fiah hi hreh loh tur. Fiah tur a ni. Hemi ah hian Pathian thlarau chu in hria ang. Thlarau eng pawh Isua Krista tisa ah a lo chang tih ṭan lo chu Pathian laka mi ni lo. Fuck maw a sawi chiang khawp mai. Aw, thlarau aw, thlarau eng pawh Isua Krista tisa a lo chang tih ṭan chu Pathian laka mi a ni. Aw, chang thumna, thlarau eng pawh Isua ṭan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Thlarau eng pawh Isua ṭan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Chu chu Krista dodaltu thlarau lo kal turin hriat a kha ni e. Tunah pawh khawvelah a awm tawh reng a ni. Umm. Chuan helaiah hianin i Krista dodaltu thlarau khawvelah tunah pawh hian awm mek thu a sawi a. Chu chuan mi tam tak hi a bum mek a nih chu. I Bumna thlarau, Timothea thawnkhat bung li chang khatah chuanin bumna thlarau leh hruaibona hruaibona thlarau leh ramhuaite zirtirna avangin rinna hi mi tam takin an pensan tur thu a sawi bawk a nih chu. Chuan hruaibona thlarau te hi an awm a ni. Chungte laka fimkhur tur chuanin kan fiah zel hi a ngai. Aw, i hriatna zawng kha awih suh. A bik takin hei Pathian aw hre pawp thei chinah chuanin thlemna hi a sang ve nghal thung. Setana pawh hianin Pathian aw ang deuh deuhin a be ve tlat tawh. Chutah tak chuanin Pathian thu hi kan ke atan khawnvar kawng atana engin kan hmang tur a ni. Nichina kan sawi bawk maw? Lal Isua hnenah hruai che tum em? Lal Isua chawimawi tu em kha thlarau khan? Pathian thu nena thusawi kha in milem. En chat chat rawh. Fiah rawh chun chu. Chuan a tawpah chuanin i khami a rah khan i hre mai ang. Maw? Chuan i khamiina a tihtir tum che kha Pathian thu nena inrem loh chuanin a dik tawh lo a ni. Tin, helaiah hianin fiah dan tha lutuk min pek a chu Isua tisa taksa puin khawvelah a rawn kal a ni tih a tan thei lo a nih chuan Pathian atanga chhuak a ni lo. Chu chu Pathianin vawikhat chu min hman chhuah tir tawh a. Helai fiahna hi a thawk a ni tih kha i kan Pathian thu ah a inziak avang khan ka sawi duh a nih chu. Ka tawn hriat khan Pathian thu an nem nghet a nih chu. Tichuan, umm, JD ka awm line a nia. Mizoram House ah hianin ramhuai in a kawchhung a luh chilh avang khanin lo buai laih laih a, mi rawn phone a, i rawn kal thei engem kha min ti a, Pathian ka rawn a kal rawh min tih avangin ka kal a, ral lohna ah chuan lal thu lo chuan kal loh tur a nih kha, an sawi nawn leh duh kha lai kha. Chuan ka kal ta khum ko tlangah hian a lo thu an lo din bial laih a, tichuanin Hallelujah te kha pe a, bu nghut nghut a. Marawh chu hei Thlarau Thianghlimin enge ramhuai ni tih kha min hriat tir nghal a nih chu. I chu Thlarau Thi hei Thlarau te hriat hran theihna thil pek a kha nih chu. Hei hi chu thil pek a ni a, thil pek min a neih chuanin i kha thil pek avang khan a hre chat chat thei a ni. Mahse thil pek nei tan lo pawn nichinah khan a hriat hran theih dan kha chu kan sawi tawh kha. Tichuan chu tlangval chu bu nghut nghut a Hallelujah te kha pe vak vak a nih chu. En mai chuan tiraw Hallelujah te chu Pathian Thlarau atanga pek awm tak. Mahse langin A rain hre mai ang maw kha fiah a ngai ta tlat mai nih chu. I tin ramhuai te hi an phakar ve lutuk tih hi hriat tur a ni. Ver vek, fing ver vek, rul zia maw. Chuan zawi zawi lam hmaah khan ka thu ta a, chuanin thupuan tur kha ka hrilh ta a ni chu, chu chu sawi rawh, chu chu sawi rawh, sawi thei zel dang kha chu. Mahse helai taka Isua Krista chu taksa puiin lei a rawn kal ti rawh ka inti chiah kha chu Sawi a tum a, a kaw chhunga ramhuai zawk khan a thawi sawi thei tawh a kawng lo mai nih chu. A dang hi a awk a awk hi tia let tawp mai ni. A hma zawnga tawng vak vak kha chuanin a kaw chhunga ramhuai chu mual pho a, Lal Isua hming kan hnawt chhuak a, luak chhuak ta nghal a ni. Lalpa chauh fakin awm rawh se. Ka sawina chhan a chu. Isua Krista hi taksa puiin mihringah a rawn chang ngei ni tih hi a ṭan thei tur a ni. Chu chu a ṭan thei lo a nih chuan Pathian thlarau a ni lo. Kha kha finfiah dan eng nge a hring a hrana inhnena inlar a nih chuan i a fiah nan inhmang thei. Awle. Tikhan i lungawi em Ruben i zawhna ka chhang em aw? Aw chhang e, nuam e. Zawhna Khami context ah thawk emaw ka lo zawk leh lawk. I mi hi entir nan rawngbawl tu anga te khang tiang kha an ni tih lo hre ta ila entir nan hei a fimkhur kha a ngai ve ta i sawi khan ka fimkhur a i lo teh nghal zung zung pawh kha han pawng judge vak vak pawh kha hlauhawm dan kha pawh kha awm tho ta. Tah khanin khami ah khan entir nan evidence i kha nei nual tai la khatiang ah khan an mahni kha engtia approach chi nge i tawngtai pui ringawt chi nge entir nan ho ho te kha an lo nei teuh thei ta ni an mahni tan a lo ring tawk kha khang khan hruai bo vek thei mai dawn che khang tih ang situation ah khanin engtia chi nge niang le tih lai kha i enge ni Recommendation i nei em? Biblical recommendation hi a rum khawp mai a. I Jezebel i chu i ngaih thei avangin a tia thupuan kha en ta ila chutiang mi chu kohhranah khan an lo awm ve ngei a, thuthlung thar kohhranah pawh khan kohhran pawh khan tibuai na ngiang mai a. Tichuan chu chu kan chhiar teng Lal Isua thurawn hi chhiar ang aw. Thupuan bung hnih chang 18 atangin tin Thuatira khua kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Pathian Fapa mit mei alh ang nei a, engmah a hmuh thelh lo tihna a nih chu. A ke phah a dartlemi anga anga khan heng thu hi a sawi a ni, rorel tura chak taka ke pen thin. I thil tih te, i hmangaih zia te, i rin zia te, i rawngbâwl zia te, i chhel zia te ka hria. I thil tih hnuhnung ber te chu a tira mi ai khan a nasa zawk tih ka hre bawk. Nimahsela demna che ka nei. Hmeichhia Jezebel-i zawlnei nu inti kha i ngaih theih avangin ani chuan ka bawihte chu inngaih leh milem biak na thil ei zirtirin a hruai bo bawk thin a ni, mite hruai bo nih chu. Tin, simna turin a hnenah hun hi ka tuk a, nimahsela mi ngaih a chin chu a sim duh lo, ngaite amah chu khumah ka paih dawn a ni. A uiretute pawh chu a thil tih chinte chu an sim san loh a zawngin hrehawm nasa takah ka paih bawk dawn. A fate chu hriin ka ti hlum ka ti hlum bawk ang a. Tichuan kei hi rilru leh thinlung entu ka ni tih Kohhran ho zawng zawng chuan an hria ang. Tin, in thil ti ang zelin ka pe theuh ang che u. Umm, a ti a ni. Chuvangin helaiah hianin i enge i ngaih thei avangin a ti a ni. Kha kha ngai thei turin min duh lo a ni Lalpa chuan. Maw? Chuvangin i Kohhran a hotu a nih phei chuanin enge khatiang kha confront turin Lalpan min duh a nih chu. Amah chu khalaiah khanin Pathian kaihhruaina dil erawh chu pawimawh khawp mai a. I Tirhkoh Paula pawh khan Kohhran huang chhung rawn tibuaitute kha i enge a lehkha thawn ten a hmachhawn thin tih kan hmu a nih khatin i anmahni tulai takah chuan thil pakhat Galatia lehkha thawnah chuan kan hmuh leh chu entirna Kohhran hotute ni ta sela Kohhran hotu mawhphurhna chu khatiang mi khan Kohhran an awm a nih chuanin i an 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 enge an zilh hauin an englo mai tur a ni. Chuta an sim duh lo a nih chuanin i Kohhran atanga hnawhchhuah pawh kha a tel ta hi a nih chu chulaiah chuanin mahse Kohhran hotu tih tur a ni ta. Mahse entira nang chu entira Beram dinhmunah i lo ding ta a ni. Enge i tih ve tak ang? Chutah tak chuan Tirhkoh Paula chuanin a Beram te kha a veng him ta a nih chu. A Beram te kha E, hei hi chu a him lo ve, hei hi chu ngaithla tawh chu, hei hi chu Pathian thu nen a inmil lo, tiin theih tawpin Galatia lehkha thawn te, zirtirtu dik lo ten an luh chilh a, an lo tih khaw loh mek a te, chhanchhuah nan khan a zirtirtu dik lo a te kha i enge bei phah tho si khan mahse a tum ber a kha chu i an bum tur a te kha chhanchhuah a ni. Chuvangin he situation a i tih tur ber chu khang kha chu enge an dinhmun a kha chu Pathian in ka ni sela i enge vawi khat emaw chu sawipui ta la chuta engah mah an ngai lo a nih chuan nia an bum tur a te kha chhanchhuah kha i tih tur a nia. Ka lawm e, a fiah khawp mai. Zo. Ei a. E ka lo zawt ve i midang an awm loh chuan aw. Ole ole. I heta Isaiah bung sawmruk pakhat a i ka chhiar chhuak mai dawn ami a fiah zawk nan. Ole ole. Thuhnuai rawlh te hnenah chanchin tha hril tura Lalpan hriak mi thih avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, sal te hnena chhuahna thu leh mitang te hnena tan inhawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lakni thu sawi tur te, lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aiah pangpar thi hrui te, lungngai aiah hlimna hriak te, nguina thlarau aiah fakna silhfen te an hnena pekah zaiawna lungngai awm te tan ruat tur te mi tir a ni. Ani chu chawimawi a awmna turin felna thing Lalpa phun te tih an nih theih nan tih hi Isaia hnenah khanin hei hi thu rawn thleng kha a ni ta tawh mahse hei Isua ina a rawn thawh famkimna nen engtin hei hi kan han dawh zawm tak ang nangmah khan i sawi zau thei em tikhan. Umm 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 pawimawh lutuk a helai hi i a chhan chu Luka bungli kha lo en leh ta ula tunah khanin Nunui khan thuthlung hluia la Lisua chungchang hrilh lawkna zawlnei Isaia kaltlanga Pathian ina i a fapa chungchang la Lisua hnathawh tur i a kha a lo sawi lawk vek tawh a. I Kraws a thih tur chauh ni lovin he khawvela a tih tura kha Pathianin a pian hma kum zasarih khan a zawlneite kal tlangin a lo sawi lawk vek tawh a ni tih kha khat atang khan a lang chiang a. Chu chu Lal Isua ngeiin ama chanchin ziakna a ni tih hi ti hian a rawn sawi ta a ni. Chanchin tha Luka ziak bung li inkeu chuan chang 16 atang khan chhiar ta ila. Tin, a seilenna khua Nazareth chu a lo thleng a. Bethlehem-ah pianga Nazareth-ah erawh a sei lian thung a ni. Tin, chawlhnia Sabbath tihna a ni a, a tih dan pangaiin inkhawmna inah a lut a, chu chu synagogue a ni. I temple kha chu Jerusalem-ah chauh a awm a, khang lai kha chuanin Heroda sak temple kha chu Jerusalem-ah la ding a ni tih kha lo hre bawk ila. Mahse, Nazareth leh Khaw hrang hrangah khan i Rabbi ho teina zirtirtu teina an zirtir theihna tur hmun synagogue kha an nei a, chutiang hmunah chuan Nazareth khuaah chuanin a awm ve a, a lut a nih chu. Inah a lut a, chhiar chhiar turin a ding a, chu chu an tih phung a ni ta a. Mahse helai chhiar tura ding chin hi chu Rabbi te hi a ni thin a ni, zirtirtu dinhmun. Chuan helaiah hian Lal Isua'n zirtirtu dinhmun. A kha a rawn chang a ni tih hi chiang ta bawk ila. Tin, Zawlni Isaia lehkhabu chu a hnenah an pe a, lehkhabu tih hi a nihna takah chuan lehkhazial tih tur zawk tur a ni. Khang lai khan lehkhabu tuna kan tih codex ang maw hetia binding ang hi an la nei ve lo va, chung lai chuan a zial a zial lehkha pek an thui khawm a tiang khan an zial chho thin a ni. Hetiang lehkha zial khat kha bu khat a ni ta a ni. Chuan entir nan khang lai kha chuan Isaia bu zial kha bu zial khat a ni ta, Jeremia kha bu zial hnih maw khatiang khan a hrang hrangin awm vek a ni. Zawlnei Sai lehkhabu chu hnenah an pe a, tin lehkhabu zial chu, aw a rawn sawi ta chiah a ni, a phel a, umm, he thuziakna lai hi a chhar a. Helaiah hian Pathian Thlarau Thianghlim hruai a nih zia hi lang chiang em em mai a, a chhan chu bung leh chang hi chu tun hnu AD 13 na hnuah Masoretic text an tihah hianin an rawn dah tan chauh a ni Hebrai text ah hianin. Mahse langin Isua hun lai kha chuan khatiang kha awm miah lo tih kha awm hre ta ila, bung leh chang a awm miah lo a ni. Chuvangin khalai han Keu fuh chat tur kha chuanin Pathian hruaina kha a ni chiang em em mai a. Riang vaite hnenah chu Isai bung 61 nu nuina ei a chhiar taka kha zawng Isai hrilh lawkna kha. Riang vaite hnenah chanchin tha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdelte hnena mit var neih lehna thu sawi tur te, tih duhdah tuarte chhanhim chhan chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mi tir a ni. tih hi. Helaiah hian enge danglamna? A dang zawngah chuan danglamna pakhat mah a awm lo va, a danglamna pakhat chiah a awm a. Chu chu Isaiah bung 61 ah khan kan kir leh ang a, ta tang chuan kan en dawn nia aw. La, chang hnihna kha lo en ula, Isaiah bung 61 chang hnihna i a hma mi zawng kha chu Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah a awm tih te, ani chuan thinlunga lungchhia te tuam tur te, salte hnena chhuahna thu leh tangte hnena tan in hawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu China kha chu sawi ta a ni tawh le enge a bak kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te tih kha a chhunzawm ta miah lo a ni. Mahse a Hebrai text kan en chuanin chang daidanna la awm si lo a, enga tinge Lalpa lungawi kum thu ah khan Lal Isua tawp. Hei hi a pawimawh lutuk helai thu hi. Lalpa lungawi kum thu a a tawpna chhan chu a lungawina thu puang tur a rawn kal a ni. Khawngaihna hun kha Isua atangin a inher tan chiah. Chu chanchin tha puang tura zawlnei tena chanchin an sawi Mesia Krista khawvel chhandamtu Pathian leh mihring kara indaidanna thuk lutuk kan khawlohna Adama khawlohna avanga tih khawlo a ni chin a kan sawi tak ang a, kan lo awm vek tawhna sut tura a rawn kalna leh A ring apiangte tana chhandamna kawng sial tura rawn kalna i huna kha khat atang khan a intan a ni. Chuvangin chumi ti hlawhtling tur chuan enge kan chhiar zel chuan Luka ziak kan chhiar chuanin vawiinniah he Pathian thu hi a thleng dik ta a rawn ti ta chat a nih chu. Chuvangin a chiang lutuk a ni. Tunge ti thleng dik tu? Amah kha a ni. Chuvang tak chuan an thin ura khama nawmthlak an tum kha. Pathian lungawi kum thu chu a ni leh eng thleng nge ni dawn? Tunah hian i hun hnuhnung, hun hnuhnung kan tih kan tih pawhin lungawi hun a kha a zo tep tawh. Phuba lak ni a intan dawn tawh. Helai tak khi ni zanin a kan zirlai hun hnuhnung pawimawhna chu. Chuan nu nui zawhna kha tuna kan zirlai nen khan a inpha man lutuk. Lalpa lungawi kum hi chu a ral tep tawh tih hi hria ang u. Chu chu nia tunah hian kan hmanhmawh te pawh ngaihna chhan. Hmanhmawh tih avang khan phili tur kan tihna a ni lo. Mahse in thinlung hi muang suh se tunah hian. Nakinah Pathian thu hei chu ka share mai ang ti suh. Tuna i share thei nih chuan. Mahse khatah khan nie tisa taka va in nawr kan tum lo tih erawh hria ila. Lalpan a ti tura a tih che hi ti tur hian khawmuang suh tihna a nih zawk chu. Maw? Hun hi kan ngah tawh lo. Tin, vanram kai tawk tawk lam a ni lo va, mi tam tak, thlarau bo tam tak Lal Isua hnena hruai hi kan tum a ni tur a ni. Chu chu Lal Isua rawn kal chhan pawh a ni a, a zirtirte pawhin a kan buaipui ber tur chu thlarau bo Krista tana mana a rama hruai hi a ni. Lalpa lungawi kum hi tunah hian unauteu kan la hmang mek. Mahse engchen nge Lalpan min pawh seisak dawn kan hre lo, thim a rawn kal dawn thu hi Lali chuan min hrilh tlat. Chumi hunah chuan thawk duh pawhin ila kan thawh theih loh hun a la thleng dawn a ni. Chuvangin he hun hnuhnung tih awmzia chu lungawi kum a a tawpna chhan chu tun hi a la ni. Phuba lak ni chu he sakawlh rorelna intan atang hian a intan tawh dawn. Chumi hunah chuan khawvel chungah hian tawtawrawt hremna te nakinah khang kha chu chipchiarin kan la zir ang a, Pathian khawvel chungah hian A mite an tih duh dah avanga phuba lak hun hi a inṭan tawh dawn a ni. Chuvangin haw u, ṭhahnem ngai takin he khawngaihna hun chhungah hian lal rawng i bawl ang u. Tikhan zanin atana zawhna leh chhanna hun chu kan lo ti tawp tawh ang a, Lalpan a thutak kan sawi zawng zawng te kha i zanin a rawn tel te leh he recording ngaithla leh zel tur te tan mal min sawm sak rawh se.